Jod belna jod turin member zom Dr. Vanlal Thana. So me. U speaker galome. Kan minister zom tak PWT changtu in chhanna tan. Hei kan thria Kamrul-a kan soifawa. Ming pompol la tala na ngailem loving ki thria. So kan hoya contract na thoka ST certificate te cancel turani cancel turin ma kala atia Income Tax Act 1961 section za som ko palina sina khan tax deducted at source aron langa chuta chuan permanent account number te khatinga nga income tax assessee khachuan an thelu angaya kan sarkar hian khatiang khan alo tm ani hian a tribal certificate nei chuan lamin khatianga ditak lo tur khan alo tm ti kha kan zot du a tin a tribal certificate hi cancel ani chuan a consultancy firm deal na sarkar a deal na khan helam panga tribal anga a deal ani chuan a contract kho kha null and void pantlak lo te alo ni theya chumi a chuan department hian a contract te en that emo terminate tumna anem tile atobera IT investigation wing northeastern region changtu hena hian zo tumin ma kan lameka sta chuan han zo chiang ha lo leila kan ti dewa PWD hian income tax apek tura hi a then khan pe ka ngaya chu an lo pek sakem ti kan zot ani e Le zawhna karpi khopa lung lei tut labunga tangin Kamrul-a te council te KMTTP te athayang ang thang turin chief minister PWD changtu kan so me. Speaker kan member zom Dr. Vanlal Thana na tribal certificate chungchang tu ka chu tu na hian in make ania tu te fiam tem na tu sarkar nge molo pere reng le an tiang deu khan ya mo kan sarkar pe kan hi hau lo ni ka kha eng poni sena a endik tu committee in tu na hian a le kha te khala in pai sak tu ra ni lo te an lo enanga khamina thutluk nan siama tangkan ani le etiani chuan amma hemia lo tho to po arul turani arul lo turani ti lam ka chu a ke ni lo rel na ni lo ka chu at certificate ka an paisak don lovem ti han chiang pot sela an ngai to lai mek nin ka ria chu ta tang chuan a kami azui to resultant enge ni problem omina enge ni income tax peturani pelo turani ti lama ka chu nakina alaron keng chuak veng chu male le